Chhimthlipui YouTube channel thlirtute leh subscriber zawng zawng te inzavai inchibai ka buk a che u. Vawiin hi February ni 21 thawh leh ni a ni a, tun tumah hian WhatsApp social media a post pakhat tha ka tih deuh mai ka rawn chhiar dawn a ni. PC nghak lian mawia ziah a ni a, a tur a nai e tih a ni. Mizorama chanchinbu pakhat Zalen chanchinbu nimin February ni 20, 2023 in a tarlan danin kumin 2023 January leh February thla hnih chhung chauh ah hian ruihhlo avanga thi mi 19 Mizoramah an awm tawh a. Chu chu nikum 2022 a ruihhlo vanga Mizoram a thi mi 49 chanve an tling thuak tawh a ni. Hetiang zela kan kal chuan kuminah hian ruihhlo avangin kan thalai te an va thi hnem dawn rua em? Kum 2020 atang khan ruihhlo vanga kan thalai te thih dan hetiang hi a ni. Kum 2020 ah thi zat 67, kum 2021 ah thi zat 47, kum 2022 ah thi zat 43, tichuan kumin 2023 January atanga February ni 16 thleng khan ruihhlo avanga thi hi 19 an awm tawh a ni. He chanchinbu in a sawi zel danin Excise and Narcotics Department chhinchhiah danin kumin February ni 16 thlenga ruihhlo vanga thi chu Mizoramah mipa 17 leh hmeichhia 2 an awm tawh a. Heng thi te hi an vaiin heroin vanga thi an ni. Kristian ram kan inti a, biakin ropui tak takin kan din a, Pathian thu ropui tak tak kan sawi a, mahse kan nitin chanchinbu luahtute chu ruihhlo leh dan lova sumdawnna tih te, chanchin ngaihnawm lo leh ngaihthlak hrehawm tak tak in he Kristian ramah hian chung chanchin te chu kan hre zing ta hle mai. Ringlote hnenah missionary tir chhuakin Isua chanchin tha kan hrilh a. Mahse chanchin tha hril thin te chanchin erawh hi chu a va ngaihnawm lem lo em. Ruihhlo in heti tak maia Mizo te min bawh buai rei ta hi a mangan thlak ngawt mai. A kha tawkin ruihhlo man thawm hi nitin chanchin bu leh chanchin thara chhiar leh ngaihthlak tur a awm deuh reng bawk a. Kan ram hi ruihhlo tawlhrukna kalkawng lianpui a ni tih te chu chanchin thara te kan puang dum dum a ni ber mai. World record kan siam dan pawh ruihhlo ni khata man tam leh ni khata hal tih chhiat tam record tih te a ni a, chapo puina leh uanna tur a ni mawlh lo. Nikum 2022 June ni 24 khan Mizoram Police te chu World Book of Records Gold Edition pahnih ah telh an ni a, telh an nih chhan chu ruihhlo halral runpuia ruihhlo kg 130 leh gram 229 chu International market rate ah cheng vaibel che 2362 nuai kua singli 245 man hu halral a ni a, chu chu vei khata ruihhlo tih ralna lian ber a nih bakah nungcha tawlhruk manna lian tham ber nungcha 468 zet manna avang tein World Book of Records 2022 Gold Edition ah Mizoram Police hming hi a lang ve a ni. Heng hi kan chanchin a ni a, a zahthlak thin teh e. Vairamah rawngbawlna avangin kum 10 chuang chu kan lo awm ve ta. Vairam mihring heti zata tamah khawlaiah kan tei chhuak ve fu a, chhunah te zanah te bial fangin kan tei chhuak fo va. Mi kawm karah te pawh kan vak ve fo thin. Kawngsira thalai rui kal pai che chu rim danglam tak nam au lung lung ruihhlo ti thin hriat taka ke vung el ul leh ban vung el ul hi ka hmu tlem khawp mai. Mihring an tam si a, an thalai te pawh hian ruihhlo hi an khawih ve tho awm si a ka ti thin a. Mahse Aizawl khawlai leh Mizoram hmun danga thalai ruihhlo khawih Ual au taka inchiu ngawng ngawng leh kawng sira bal tawp zeta thu mai mai ang hi an tam lo khawp mai. Ruihhlo hi a ram pumin kan do a, YMA ang zawng te, MHEP ang zawng te, Kohhran ang zawng te, pawl leh association chi hrang hrang ang zawng tein kan do a. Mahse kan hneh lo aniang, phung velh ang maiin a pung tulh tulh mai a. Ruihhlo man lah chu a tam tual tual emaw tih tur a ni a, a ruka tawlhtu lah an pung zel a, a mang an thlak tak zet. Heti hi chuan kan thalai te hi kan pul thei tak ngial dawnin a lang. Mipa phei chu kan thi zawih zawih ta mek a nih hi. Mizo thalaite hi i harh teh ang u. A ruka lei tur awm reng mah se, kan chhia leh tha hriatna hian ngun takin ngaihtuah ila, ruihhlo hian zawi zawiin kan hrawk hrui a chhat mek a ni. He thang hi thang hlauhawm tak a ni a. A tirah duhsakna leh hmangaihna aw angin lang mah se, a tawp chu beidawnna leh chhiatna a ni. Ruihhlo hian kan mimal nun a ti chhe a, kan chhungkua a run tir a, kan khawtlang leh ram hmai a ti bal a, thatna reng a nei lo. Ruihhlo avanga hausa te hi ram hmelma an ni a, an hausakna sum a thianghlim lo ang bawkin van pawh khian an hausakna hi a pawmpui a rinawm loh. Tunlai khawvelah ram changkang apiangin ruihhlo an tlansan zel a, khawvelah hian tih tur leh thawh tur a tam em em a, ruihhlo tel lo hian nun a hlim zawk a, a hahdam zawk a, hmabak eng tak leh phurawm tak takin min hmuak a, chuvangin khawvel tukverh a dak phachin chuan ruihhlo hmanga an nun tihchhiat an phal tawh lo. Thatlai hun tha tam tak ruihhlo hnena kan pe khawtlai thin hi ngaihtuah chian chuan a uiawm teh asin. Kan thalai puiten raltiang ram kaiin hlawhtlinna nopui an dawm mawlh mawlh laiin ruihhlo avangin i tlusawp reng bik dawn em ni? Tho la ding ta che. A tur a na e zungzam a fan zo. Rawl thar dawn tuai te a dawi a mek che. Nangma tan a pawi lua i dawn kim lo a ni. Aw Mizo tlangval, famkhua i lawi dawn e. Sim rawh bansan la, ruihhlo hi hmelma a ni. Aw tang fan fan. Haw u, ruihhlo hi a pawl ang chauh ni lovin mimal leh chhungkua theuh atang hian do tan ila kan hneh awlsam deuh ang a. Heti ringawt chuan kan hnam pumpui hi min bawhbet mai dawn e.